Makawa hian mizo na thoka te hi kan thanem ve to em chu me min khor khom tu turin Macau Mizo Christian Fellowship hi kumsang ni som pasari February ni nga khan din lo ni a adin tir chuan kan hmuang hian pa kha kan in khom thina ti chuan hunte a local zela mi in chunga te kan in khom chawa heta hian in kum thum don kan in khom ani hei hi Chinese helaya agency nei hemite in achung ber hi ti hian luaman lowin a thlonin kan lo a ta hian hun rei ta kan in khoma amaro chu member te kan lo pun chhota ka wang le amun ma te lo zim deuh awangin biak in thar te kan zong ve a ti chuan kum sang ni som ni pahnih khan pathian kai hraina in keimani pualin biak in thar te kan lo lu chho ve a tuna hian in kan biak in lo man hi ato ang reng hle a amero chu tun hun thlenga min hrai tu pathian wangin ti hian biak in nuam tak te kan lo chho thei ani hemini hi biak in thar kan hon ni ani a in khom po kan thanem em ani member hi kumina hian inziak lu thi sa le som sari chuang kan oma tin MMCF kai hroina hian in rin ni zana piang in tong trai ho na kan nei thina zai ho na te tin thupui tong trai thupui tho to rang rang mang te in kal khom ten tong trai ho na kan nei thina alok thla kan ti thei hle mai min nabana hian in zandar ko nulama tong trai khom na hi kan nei thina ni tin hei mai ba kha kan member te an u nau te an nu le pa te mo an fa te an kopui te suan an omin hetiang hian MMCF ten arem chanda nangin an ma ni pualin len khom na hun te kan nei pui thina tin ral na hun te kan nei pui thina kan thei top kan chwa ve thina ni tin MMCF kai hroina hian makawa hian chapchar ku te thal phawang ku te kan mang thina amero chu hria wangin kum tam tak kan mang thei lowa tin sport day te po kan mang thina tin Christmas te po ni se speaker te roin hu howin kan mang thina henga tan hian Mizoram lam te Myanmar lama kan zai thiam te kan thu soi thiam te kan cha lut ve thina kan hlopui thei em ani tin Christmas te mizo ten hun pui kan neya te hian a thei ram chuan roi the hi kan tum thin ani tin kan hmu ang hian in lam zirna hun te hun organin siama Sunday thlai lampanga te hun rem changa mun rem chang lai a mizo lam kan thiamang to kin kan in zir tir ve thina heng te hi nam dang kara moi takin kan phaulang ve thina kan nam thuam le kan nam lam phaulana choi san hi kan thu pui a kan nei pui mo tak ani a kan ngai pui mo em bok ani tin hei in mong hian in na hi kan thok na sa azan lama te po ni se ti rang thil ti rang hi kan in pu bor reng maya makawa hian in kan khosak dan hi a then in lo te a then employer ina omte kan oma in lo a pona le langa na thok hi kan thanem ve em a ti hianin mizo cho te poni se kan theiang ang kan la khoma kan siam ve na sa thin em ani ole kan soi tuma lu tila makawa hianin na thoka ron lu thi kumsang ni som ni virus ron len tirata kha an to lo ati thei ome a chan chu virus ron len tir ata Macau sarkar hian airport a khara pon lama tanga na thokaron lu tur te tan hun na omlowa chance omlo ani amai ro chu hei tuna kan borok te zia chawa zoi in sarkar hian airport te ahong le ani chuan na thokaron lu hi a thei reng to do na mi pa po ni se meichia po ni se na tho tur chi sang oma tin meichia atam jok heta ompui hlo ompui omte hi kan hlo hi atlang poin cheng singli sanga vela thangena intana tiang khanin khosak khi thil man hi ato em boka amero chu in ren thiam tan chuan tam tak khol tur om ve tho ani Macau hi amun anuama mun changkang tak tak oma se thingtlang mun
tak tak te pawh a awm ve ni chuwang chuan Macau ah hianin hna thawka a tam theih ang ber mizo te rawn kal tur hian ka dur sak em em chewa tunah la thei ri lo mahse han nghak deuh ila sarkar hianin hna thawka rawn luh a phal hunah rawn lut chur turin kan han in sawm bawk cheu ani Mizoram ang hian sik leh sa hi kumtluanin kan a in thlak dang lam ve a thlasika pawh hian a vawt thei khawp mai tin a khua hi a lian lova ke a fan chhuah tawk hi ani ve bawk a a lian lo rual hianin thil chi hrang hrang hmun pawimawh hrang hrang en tur pawh a tam em em ani Macau ah hianin virus hi zero COVID policy hin kalpuya tunlai chu hei hnar hi kan hol reng maya an la strict em em a chuwang chuan engti khuna nge sarkar hianin na thoka ron lut te tan airport a honang ti hi kan la hrilova amero chu rei ani to arin om lova chuwang chuan ron kal tur te maw kal du tur te zawna le hriat ber turin nei chuan min lo zawt ula kan thei to pin chan cheu kan lo tum dawn nia tin atop nan kan ka YouTube channel hi eizon na tan le thil midang hip na na siam kan nilawa tira tak chuan hetia kan len ho na video te da kan ya mero chu zona te tam tak em awangin tian karon da khoma tongkam dik lo mang palani pon min lo hriatiam lo la ngai thlak dan min lo thiam sak don nia